Kaming chu baby van shiat pui ania chuan kala saktur chu Mizoram tan tila ta dui sakamiam oh zamem zamve de inti sang nai tel to em baby voi exam ngai tel to voi ni lung le khan oh zo star oh ta khan eng ne juk thlen kha top 8 thang kaling oh thlen sang khan ma se i kum khan no pangte sang ni som paru kanya kum som paru kani ani tak chuana pakhazo ka chuan enga ngai tel pakhazo chu engla kita government middle school solo competition a khanya ta han chade win zai do nya o kalame chal fo vang ni ko la eng no nya le tlang tin a shing mo ye nung cha leng ten sia thing zar mo yan bom lim ten zai vorin tlai ni an oi kan vang lai hun le ni zong te kan ram ta na lan zeli fam dai rial po chang ila kan sakruang Mizoram tan kalome baby izai hi kangai thla photo a live point music ne na lo zai hi chu tlem chen har de itivem har de nia izai kan china khan ka pona khan kanin muzoka if it vak lo ni ti te kha isoya kha a lang de win ka shria a nia na china ka lo soi to a taksa fit lo hi chuan izai tak tak dur po hian nge ni a che tak tak thei lo ni nge ni kan o kha a chuak turang a moi turang te po khamo dung to khang kan control thei ta lova chu chu a lang de wem o ka tia ni dang ai zai kha lai fin ka lo mu photo sia music ne na nia le lama chuan music ne lo khan chuan ka wai khat ngai thak na tho nia ka chu tlem chu ni phak lo de wem ka tia amaro chu izai chia ti na ni chuang lo nia ma mi te nen ya khalai ka chu ne tian kan point te kan han pva kan thiam angin ta chuan an bel kho manga lai khan kan din bun tur chu she thang chu izai kha chemi lo ni o ka tia ka han sei wang khan i lo in nge ni ai lo down pa la nge kan ti ni chu o le o izai chal tu kan ya mase te in nervous on ve lekem izam ve de lekam ni ka te io kan te min shat ve de lekam se izai chal tu kan ya kan lo me o kalome